Khaile, ngaithlatute RP Huap Zau channel ah ka lo lawm leh vek cheu a. Tun tuma kan story ngaihthlak tur ngaihnawm tak mai ziaktu hi Havali Adam a ni a. Ngaithlatuten like leh comment hnutchhiah leh vek kan lo tum ang a. Min la subscribe lo ngaithlatute zingah in lo awm hlauh a nih chuan khawngaih takin he kan channel hi lo subscribe ve turin ka sawmin ka ngen cheu a ni. Ngaithlang ule. Kawl a ni tla tur thlirin ka ding vang vang a, ka sana ka bih leh zauh thin. Reilo te hnuah ka personal assistant Jemmy a rawn lut a. Boss, i mi hrilh ang khan thil chu ka buaipui tawh e, a ti zangkhai va a. Ka inher a, office ka chhuahsan rual chuan min zui chhuak ve nghal bawk. Company building kawt kan thleng thla a, zanriah kilpui tur ka nei avangin kan kalna tur lam kan pan nghal a. A hmun kan va thlen chuan kan zanriah kilpui tur ten lo awm tawh a, ka thlai deuh nain ka tlai chhe lutuk hran lo. Pu Thomsona te nupa thutna dawhkan ka thlen phei hnu chuan kan inchibai a, zanriah kil pahin sumdawnna chungchang kan sawi a, inhresa kan ni bawk nen kan titi pawh tluangtlamin a pangngai khawp mai. Kan zanriah kil tawp dawn lamah Pu Thomsona nupui chuan, I nupui rawn hruai tel ve hman lo em ni? a tih chuan ka mit ko ka san deuh ak a, chhan dan tur ka hre lawk lo nghe nghe. A nuam sam chiah lo a, ka ti tawi tup a. Dawt var han sawi ngawt chu nuam ka ti chiah lo. Zanriah kan kil boruak a zo a, in lamah haw tlang lovin company ah ka let leh phawt a, mahse rei erawh ka awm lo. In ka thleng chu lo reh deuh duk mai. Pindanah ka chho a, ka nupui Amy hmel hmuh tur a awm lo a, ngaihsak zui lem lovin ka inthlak mai a. Khuma ka mut hnuah pawh a thawm awm reng a la awm lo cheuh a, ka ngaihven lo thei ta bik lo. Inhnuaiah ka chhuk a, thawm a reh ṭiap a, ka phone phawrhin kan driver ka call a, ka nupui a hruai chhuah leh chhuah loh ka zawt a, chutiang engmah a awm loh thu sawi bawk si. Inchungah chuan ka chho leh a, Muthilh ka tum a, mahse ka thei hauh lo. Dar zat ka en chuan zanlai dar 12 ri dawn tawh a, pindan chhungah phone a hnutchhiah bawk si nen buaipui loh pawh tum ila theih loh. Inhnuaiah ka chhuk thla leh a, kan awmpuite pindan kawngkhar ka kik hnu rei lo an rawn hawng a, engmah sawi lo chuan ka lut a, ka nupui hmel ka la hmu lo cheu chu mak ka ti ni. Ngawi renga chhuah leh mai ka tum a. Mahse chu erawh thil tih chi ber niin ka hre lo. Ka nupui awm nan hriat leh hriat loh ka zawt ta nge nge a. Kan awmpui hnathawk tura kan chhawr an ni a. Kan nupa chungchang hre tam lo se ka duh viau rualin ka nupui zawk hin bulah a tal tam tlat bawk si ni. Pu David, puih theihna che kan nei em? Pakhat zawk chuan a rawn ti a. A mitmeng leh hmelah min zahna a lang a, mak tihna ka hmu tel bawk. A kalna in hria em? Ka tih chuan an inmelh deuh ha a. An beng hriata ka nupui chungchang ka sawi vawi khat na nia. An mak ti hmel chu ka hai lo hle nghe nghe. Ka hriat hi dikem chu ka hre lo a, mahse i rawn haw hma kha chuan pawnah chhuak ngeiin ka hria. Pakhat chuan a rawn ti a. Khawi pawnah? Ka ti nghal vut a. Ka hriat lovin a chhuak ru ni thei mai ang em tih te ka ngaihtuah lai tak chuan in kawtah ka tihna a rawn ti leh a, ka bu nghut a, engtin mawni hian ka veng deuh huai bawk. In kawtah chuan ka chhuak a, ka nupui zawngin ka kal kual a, ka pa thingphun hnuaia mihring taksa ruang am lo let ran ka hmuh rual chuan ka pan vat a, ka va thleng chu tu dang ni lovin ka nupui ngei a lo ni. A muhil tih ka hrethiam chawp chilh nghal mai bawk. Ti harh duh lo law law in ka pawm kang a, min hmu se chu mak a ti mai thei. Kawngkhar ka khar ri rak thawm chuan a ti harh ta nge nge a, ka rin ang ngeiin min hmuh rual chuan a tal deuh phat mai. Ka thlah ve mai a, a sam a hui tha sawk sawk a, a mak ti hmel chu hai rual a ni lo. Inbe lovin khumah kan mu a, reilo te hnuah a rawn thaw zak zak a, a muhil leh tawh tih ka hrethiam nghal mai bawk. A lam hawiin a hmel chu ka en reng a, kum thum ngawt pindan khatah muin nupa ni mai la, kan inkarah hian eng inzawmna thuk mah awm lo va, awm turin ka beisei lo hrim hrim bawk. Keini chhungkua hi chal lang ve tawk tak kan ni a, chutiang bawkin an ni lam pawh an duai chuang lo. Kan inkar a, insumdawn tawnna than len zel theih nan kan chhungte ve ve in inremna siamin kan innei kha a ni a. Mahse kum a ral a, buaina neuh neuh leh thil dik lo a awm fo a. Kan insumdawn tawnna kan chhu chat ta hial a. Ka nupui erawh tun thleng hian ka bulah la khawsa a. An ina haw duh thu emaw, inthena duh thu emaw pawh a sawi ngai lo hrim hrim bawk. Inthen rawt se chu ka pawm nghal mai ka ring. A chhan chu kan inkarah thil thleng engmah a awm lo va, ka chhungte pawh hian kan awm dan atangin an hrethiamin ka hria. Chutih rual erawh chuan tu tan mah a hnawk sak lo a, a chhungte duham zia kan hre tawh a, kan inzawmna kan chhu chat hial a. Mahse, ani hi chu danglam, a chhungte ngaihtuah chuan a hrang hlak ni mai hian ka hria. Nupui neih tum miah lo ka ni a, mahse ka pa ka hnial thei bawk si lo. Amarawh chu vanneih thlak takin tun thleng hian kan nupa inkarah buaina a awm ngai lo va, kan inbe tam lo bawk a, inhnial pawh kan nei ngai lo. Ka biak hi chuan tha takin min chhang mai a, chutiang bawkin kei pawh ka ni tho mai. Min biak chuan chhan that loh ka nei ngai lo bawk. Khua a rawn var a, ka inbual zo bathroom atanga ka chhuak chu lo tho tawh a, khum chu lo inthlep mar fel thlap a, zing dang ang bawkin ka thuamhnaw hak tur a lo dah chhuak leh diam tawh bawk. Hetia a ti thin hi kan inneih tirh kha chuan tul ka ti hran lo a, mahse a mit a fing zawk miau a, ha tura min ti piang hi chu sawisel lovin ka ha ve mai thin. In ka chhuahsan tur chu a lamah ka phei a, nizan ang khan awm tawh suh aw, ka ti sup a, a lo bu nghauh thung a, thinrimna ka nei lo tih hrethiamin ka hria. Chhunah chuan company chungchang buaipuiin hun ka hmang a, building thar tur thli thlaiin ka kal bawk a, kan sakna la rei lo bawk nen hmabak pawh kan la ngah khawp mai. Ka nun min rawn call a, company a awm thu leh thil min sawipui tur a neih thu sawi a, zawhna zawt buai lovin ka let ve nghal mai a, ka thleng har hran lo bawk. Office a ka nu nen kan thut dun hnu chuan mi hmelhriat tir tur che ka nei a, a rawn ti a, Tumaw? Ka ti mai a. Hmelhriat la ka duh zawk mawle, anmahni lam chuan an hre sa che a, a ti leh a. A thil sawi chu ka hriat loh lam tak a ni. A hming chu Hazel Jones a nia, tiin thlalak a rawn phawrh a. Ka enkual diat diat a, min entir chhan erawh ka la hrethiam chuang lo. Jones company nen inkungkaih nan nei em? Ka tih chuan, Nei teh reng e, Mister Jones a fanu lawm, an company an thuamhnaw hralh tam zawk hi ama design vek alawm, a lo ti zung zung a. Mahse, anni company leh keini sumdawnna hi chu a inperhsan i ti deuh lo vem ni? Ka tih leh chuan, Company chungchang chauh ka sawi hleinem Marcus, a rawn ti ta chat a. Chutah amah bawk chuan, Hazeli nen hian thian tha insiam ula ka duh ni. Nang chuan amah hi hre lutuk lo maithei. Mahse a ral hriat tawh che a, nang nena zanriah kil dun pawh hnial miah lo a nia. A tih zawm nghal malh malh a. A thil sawi tum ka hrethiam ta chiah bawk. Engkim ka buaipui vek ang, a ti leh a. A nihna takah chuan Jones Company nena inthlunzawmna neih ka hreh pawh a ni lo. Kan sumdawn dan kawng a inang lo em a, chu chuan ka rilru ti buai deuh mai chauh a ni. A tih chi dawn em ni ka nu? Ka tih chuan tho tharh pah hian, Ka ring tawk che nia, thil dang chu nakinah ka hrilh ang che, tih leh office atanga chhuah chu rual a, ka ngaihtuah neuh neuh a, thuamhnaw chungchang ka hre lo bawk si, thil ka ti flop vek palh ang tih ka hlau hnuhnaw a ni. In ka thleng chu khumah ka nupui a lo mu bam a. A mut a chhuak hle nih ringin ngaihtuah zui loh mai ka tum a, mahse a mut dan chuan ka ngaih a ti tha chiah lo. Va thut hnaihin a hmaiah ka tawk zauh a, a lo sa var mai. A dam lo tih ka hrethiam chawp chilh nghal bawk. Ka pawm kang nawlh a, harh chiang lutuk lo hian min en a. Engati nge? A ti tham deuh ṭiak a. I dam lo. Tih bakin ka chhang lo. Inhnuaiah chuan ka pawm thla a, driver kovin damdawiin ka pan pui thuai a. Engmah hriat leh tih theih ka nei lo miau a, ka tan chuan damdawiin pan pui mai loh chu tih ngaihna ka hre lo a ni. Doctor ten damdawi an lo ei tir a, ina kan let leh hnuah pawh a la pangngai chiah lo a, khumah chuan a mu deuh tawp a. Ngaihsak vut anga lan ka duh lo a, mahse ngaihsak lo a har khawp mai. Ni dangah hetiang hian a awm ngai lo a. A hrisel tha a, a damlo hmel ka hmuh khan ngaihsak loh kha a harsa ka ti ni. Ka inbual fai a, bathroom atanga ka chhuak chu lo harh tawh a, min en deuh kal nghe nghe. Engtin nge ka awm a? a ti sap a, hahdam i mamawh ka tih chuan ka thusawi awmzia hriat loh hmel hle nghe nghe. I damlo alawm ka ti leh a, tlem chuan a mak ti hmel pawh zia ta deuh. Thawmhnaw ka inbel a, inhnuaiah chuan ka chhuk a. Rei lovah ani pawh zanriah ei turin a rawn chhuk a, ka mit mei ru reng a. Zanriah kan ei lai chuan ka nu in naktuk tlaia Hazel Jones nen zanriah kan kil dun tur thu sawi a. Hmeichhia tih takah ka u chu lo phur nghal hlut a, ka pa erawh ngawi mai mai thung. Ka nupui chu ngawi reng hian a tho a, inchungah a chho a, a awmdan chuan min ti hrilh hai viau bawk. Ka chhungte bulah a dam loh thu ka sawi a, mahse an ngaihven zui hran lo. Khatia a chhungte duham luat avanga kan company in buaina kan tawh hnu kha chuan an hmuh dan a dang vek a, a bikin ka nu leh ka u, ka pa hi chuan han hmuh dan vak dan a neih awm pawh ka hre lo. Zanriah kan ei kham a. Inchung ka chho tur chu ka pa in snooker khel a rawt a, hun engemaw chen kan hmang dun a, a hlim pawh kan hlim viau mai. Pindan ka luh meuh chuan mut a hun der tawh a, khumah ka mu thla chiah tih ah ka nupui chu tho nalh a, enge chhan pawh ka hre lo, zui duhna rilru ka pu tlat a, ka zui ta nge nge a, choka a lut a, ka zui tih hria chuan a rawn hawi let a. Mahse kan inbe chuang lo. Enge tih tum? Ka ti ta nge nge a. Ka ril a ṭam deuh mawle. A ti dam diai a. I duh chuan kan chah thei alawm, enge i duh? Ka tih leh chuan a ngai lo, a buaithlak. A lo ti leh mai a. Dawhkana ei tur chu la chhuak a. Ka lak kep ang che aw, ti pah chuan min rawn en a. Ka ril ṭam lo, ka ti hniam dap a, min nawr lui a tum bik lo. I duh lo tak tak a maw? Ka awm ve reng avang chuan a rawn ti leh a. A nih tlem, ka ti ta ngei ngei a. Fridge chu hawngin ei tur a la chhuak a, ka rilruah thil dang a rawn lang thut mai. Fashion chungchang hi hriat i nei em? Ka ti deuh tawlh a, eitur min pek pah chuan chutiang hre turin lehkha ka zir sang hleinem. A ti hniam deuh diai a, Engmaw tal i hriat ka ring a, ka tih leh chuan min rawn melh zawk a, ka thuamhnaw hak tur min thlan sak thlap thlap danah hian hriat a neih ngei ka ring. Naktuk tlaiah zanriah kilpui tur ka nei a, ka tih leh chuan Hazel Jones nen tiraw a rawn ti chat a, ka lo bu nghat thung. Designer hlawhtling tak a nia, a kut chhuak reng reng mawi lo leh dik lo a awm ngai lo. Tin, a thawk rim a, chu chu ka ngaihsan chhan pakhat a ni. A ti zui leh malh malh a, ka rin aiin thil a lo hre daih mai. Engtin nge i hriat a? Ka tih chuan, A chanchin ka chhiar tawh alawm, a ti sam at a. A in ei puar hnu chuan ka puar zui ve mai a, a dam lo tih ka hriat avang te pawh niang. Zan dang ang lo takin a bulah ka awm deuh chawt a ni ber e. A tuka erawh a zia ta viau a, damlo angin a awm tawh lo a. Hazel Jones-i nen zanriah kan kil dun lai chuan ka nupui hnen atanga ka thil hriat thar hmang tangkaiin a design that thu leh mi fak a hlawh thu ka sawi luam a. A lawm thiam hle a. An ina zanriah kilpui turin min sawm nghal nghe nghe a. Mahse mak ka tih pakhat chu sumdawnna lampang engmah kan sawi lo. In ka thlen rual rual chuan ka nun min lo pawt hrang a, kan hun hman dan min zawt a, a pangngai thu ka sawi mai a, kalsawn ka tum chu ka ding leh rih a. Ka nu lam hawiin sumdawnna lam engmah kan sawi loh thu ka hrilh a, ka hmelah ho ka tih zia a hmu tlang nghal vek pawn ka ring. A lutuk thin chu Marcus, sumdawnna ringawt ngaihtuah lovin nakin hun ngaihtuah zawk ta che, tiin min en vang vang a. I hmeltha a, nangmah tawk a i hlawhtling em em bawk a, a huat loh ngei che pawh ka ring. Inzawmna neihpui la ka duh a, chu chuan nangmah tan mai ni lo, company tan pawh rah tha tak a hring dawn alawm. A rawn tih chuan ka meng nur deuh nang a. Hetiang hi ka ngaina lo tih hriat kha ka nu, zanin hi a tawpna ni rawh se. Ti nghutin ka inher a, inchung panna step bulah ka nupui a lo ding reng chu niin pindan lamah a chho a, ka zui chho ve nghal bawk. Pindan chhung ka lut chu ka ngaihbel ngei ka hre lo. Nuam lo a tih hmel riau hian ka hria. Ka nu nena kan inbiakna kha a hriat nual hman ka ring bawk. Engmaw chen kan ngawih hnu chuan biak loh tawp aiah tiin a that leh that loh ka zawt a. A that thuin min chhang mai a. Inbiak zawmna erawh kan nei hran lo. Hmun hmunah chuan ka nu thil ruahman dan chu ka ngaihtuah zui rauh rauh a. Zanriah kan kil dun nana engkim a lo buaipui pawh kha a mak ka ti ta lo. Amarawh chu Hazel Jones nen kan inkarah engmah a awm lo a. Zanriah kan kil dun a, chu zawng chu ni mai. Nitin company building thar tur sakna lamah hun ka hmang deuh chawt a. Fapa mal ka ni a, ka pan ka lakah rinna nghah thuk tluk zetin ka mawhphurhna pawh theu neu lo hle a. Chutih rual chuan a mi rinna tihhlawhchham ka tum ngai lo a. Tun thleng hian a ngaihdan kalh zawngin ka khawsa ngai hek lo. Zin a ngaihchangin ka zin a, chumi tih lovah chuan company ah ka kal tawp a ni ber e. Tin ka nun Hazel Jones nen min inhmelhriat tir leh tum viau thin a, mahse thei ang angin ka peh hel a, nupui nei lai ka ni a, ka nupui ka hmangaih vang pawh ni chuang lovin mualpho ka duh lo a ni. Tlai khat in ka haw chu beisei loh deuhin Hazel-i hmel ka hmu hlawl mai. Ka nu nen thu dunin an lo ti ti siam siam a, ka nu hi chuan an chhungkua nena insumdawn tawnna nei ila duh rual hian ani nena inzawmna nghet min neih tir a tum tih ka hai lo a. Kan ina Hazeli lo lan ngawt chhan pawh hi ka nu sawm a nih ngei ka ring. Hazeli nen chuan pangngai takin kan inkawm a, kan vawikhat inhmuhna a ni tawh lo bawk nen ani pawh tawng duh siam siam viau a, kan zingah zanriah kil ve nghe nghe a. Ka nu leh ka u Natalie te nen an titi ni deuh ber a, kei leh ka pa kan tawng ve leh zauh thin tih loh ah chuan midang tawng kan awm mang lo. Tum dang ang bawkin ka nupui a tho hmasa leh ber a, a kal liam chiah tih ah Hazel-i chuan, Tunge kha kha ka hmuh tir atang tawh a la tawng pawn ka hre lo, a ti nghal nang nang a. Chutah Natalie-i chuan, Marcus-a nupui a nih kha, a ti tawi tap a. Hazeli chuan min rawn en pah hian, Nupui nei tih chu ka hria a, mahse ka rin loh lam daih nei, engtin nge intawn? a rawn tih chuan ka nu lo inrawlh vat a. Thil ho mai maiah hun kawh ral lo ang u, tiin thil dang a rawn sawi a, midang pawn an sawi zui lo ve mai bawk. Pindana ka chho chu ka nupuiin min lo pan nghal chat mai. Naktuk i buai angem? Awki nem dap hian a rawn ti a. Enge ni? Ka ti pangngai ve mai a. Naktuk hi ka pa thih cham a nia, a thlan tlawh ka tum a, mahse i buai chuan driver ka hrilh mai ang, a lo ti a. Naktuk chu ka zin ka van ring ve, ka tih chuan a bu nghat a, lungawi lo hmel pawh pu chuang lo. Zan hun a ral a, ka harh chuan ka nupui a lo awm tawh lo a. Nizana min hrilh lawk tawh ang ngei khan a kal tawh tih ka hrethiam mai bawk. Jimmy-a ka be pawp a, ka hriat duh ang min hrilh nghal zung zung a. Chhuak turin ka insiam a, mahse keimahah nuam tih chiah lohna a awm tlat thung. Dik tak chuan ka nupui min sawmna kha ka ngaihtuah zui lo thei lo. Kum thum kan khawsa dun tawh a, a pa thlana kal a duh chuan a kal mai a, min hrilh ngai lo. Mahse nizan khan a vawikhat nan min sawm a. Kei lah ka zin a ngai bawk si. Kalpui ka hreh pawh a ni lo. Ka hun neih dan nen a inmil chiah lo deuh a ni. Airport lam kan pan lai chuan ka la inngaihtuah deuh ngar ngar a. Jemmy thil sawi te chu ka beng a lut satliah ve mai mai a ni ber. Keimah hriat tawk lek chuan ka thaw hawk a. Eng pawh ni sela, kan inkarah inzawmna thu ka awm emaw awm lo emaw, ka nupui a ni a, ka mawhphurhna ka hlen a ngaiin ka hria. Inher rawh. Ka ti hniam chhalh a, Jimmy-a mak ti hmel chu ka hmuh hmaih lo. Vawiina kan meeting tur hi kar leh ah sawn ang che, ka tih chuan mak a tih hmel lehzual. Mahse engmah min zawt ngam lo. Ka nupui te in lam ka pan a, dik tak chuan a chhungte hmel ka hmu peih lo a ni. Duhamna khat leh rilru hrisel lo chhungkawn ni a, mahse thil mak deuh chu ka nupui erawh a mizia dang hlak thung. Ka huat zawng emaw sawisel theih tur zawng hian a awm khat khawp mai. Reilo te hnuah kan thleng a, maid pakhat hian an awmna min lo hrilh a, ka nupuiin ka hmel a hmu chiah chu mak ti tak a ni. Tawngna chang a hre lawk lo nghe nghe a, a bulah chuan ka ding ngawi reng a. A pa thlan hma a thingthiin a tap feih feih a, enge tih tur ka hre lo a, Awmdan tur ka hre lo viau bawk. Engmaw chen chutiang chuan a awm a, ka thu hniam ve ta nge nge a, a darah ka beng thak thak a, mittui tling pam hian min rawn en a, chu a mitmeng mawlh chuan khawngaih lo thei lovin min awm tir a ni. A pa thlan chu melh ngawt ngawt a, a rilru na tih hai rual a ni lo a, hnem tuma tawng ka tum lai tak chuan a tho a, ka awm rei chuan mittui ka seng tam mai mai. Tih leh ka lam rawn hawi a rual a, I lo kal a, ka lawm e, a ti hniam sap a. Mahse, i zin dawn lo em ni? A tih leh chuan ka meng buai deuh nak a. Ka cancel, ka ti tawi tup a. Maw, engati nge, engati nge i cancel? Keimah vang a ni lo tiraw? A rawn ti nghal mawlh mawlh a, a mitmengah a inthlahrung tih hriat khawp mai. Thil dang tih tur ka nei a, ka tih chuan a awm a nuam deuh huaiin ka hria. Thlanmual atanga kan let hnu chuan an inah kan lut kawi zuai a, ruah rawn sur a, Jimmy hnenah driver phur haw turin ka hrilh a, chung thu ka sawi lai chuan ka nupui chuan mak a ti tih ka hai lo. Mahse hre lo angin ka awm thung. Haw lamah chuan ruah chhur nasa leh zual hle a. Chutia lungmuang taka kan tlan lai chuan vawi leh khatah kan chuanna car chu rawn nghing dawt mai. Ka harh chian meuh chuan car chhungah letling zawngin kan lo awm reng a. Ka ngaihtuahna a fim a, ka nupui ka zawng nghal vat mai. Mahse ka hmu ta hauh lo. Seat belt phelhin car chhung atang chuan ka bawk vak chhuak a. Car sira ka nupui lu thi hnuang a lo let ran ka hmuh rual chuan ka pan vat a. A mar phu ka check thuai a, Jimmy ka call nghal a, rei lo te hnu a rawn thleng a, a rang thei ang berin damdawi in kan pan a, Jimmy hnenah engkim chhui chhuak turin ka hrilh nghal bawk. Damdawi in kan thleng a, keimah tak chu ka na hran lo, ka nupui erawh nikhaw hre lovin a la awm reng a, kan chunga thil thleng avang chuan ka lung a awi lo viau bawk. Jimmy ka be pawp a, kan chuanna car rawn sutu a zawn mek thu sawi lai chuan ka thaw hap a, kan hriat hunah chuan a sawh khaw kan na khawp ang. Darkar hnih hnuah ka nupui chu rawn harh a, min hmuh rual chuan ka banah hmer chawt mai. Ka thut hnaih nghal thuai a, mittui tling pam hian min en a, hnem ka duh, mahse sawi tur ka hre si lo. A kut chelin ka awmah ka kuah bet a, chu chu ka tih theih tawk a ni. Rei lo te hnuah muhil leh a, doctor pawn a taksa in ngai a awh tan thu sawi a, tlem chuan ka ngaih a tha ta deuh. Min rawn su tu erawh kan zawn chhuah hma chuan kan tawp san hauh lo vang. Chumi zan chuan inah haw lovin damdawi inah kan riak a, zan rei tawh lamah Jimmy an min su tu car awmna hriat thu min rawn hrilh a, awmpui nei lo ngat ila zawng ka kal nghal ngei ang. Zan hun a ral a, in lamah kan inhruai haw a. In kan thlen atanga rei pawh ni lovah ka chhuak leh nghal a, kan thil hmuh chhuah la bei tham viau na a, a tawp thleng a zawn chhuah ka tum bur thung. Nitin a rukin kan zawng reng a, hma kan sawn hret hret a, chutiang bawkin ka nupui pawh tha chho ve zel a, a lu a hliam pawh hil tan a, ka ngaihtuah a, hetiang tak hian ka ngaihven ka ring ngai lo a, mahse mitthi ang maia awm ka hmuh khan awmdan tur ka hre lo hial a nih kha. Kar a liam a, ka beisei loh deuhin kan company ah Hazeli rawn chuang kai ta fo mai. Ka nu leh ka u Natalie-i ten an lo welcome tha thin bawk nen rei lo te chhungin an inkawm ngeih nghal thuai a, kei nen pawh kan inhmu ta fo a, ka nu inruahmanna dang a nei leh nge ka hre lo, min nel sawt viauin ka hre bawk. Chhunah thil eiin kan chhuak dun thin a, aman min sawm miau a, tih tur ka neih loh lai tak a ni thin bawk nen ka hnial lo mai chauh a ni. Chumi tih lohah chuan inhmuh kan nei ngai lo a, kei aiin ka nu leh ka u te nen an inhmu ngun zawk mah ti ila sual lo vang. Tlai khat in ka haw chu kan awmpui te ho choka an lo ding thap mai. Pakhatin thil a sawi malh malh a, midangin an ngaithla a, an lungngaih ruk hmel hlawm viau bawk. Ka hmel an hmuh rual chuan an kal darh nghal sang sang a, an awm dan chuan ka ngaih a ti tha chiah lo nghe nghe. Maid pakhat chu ka ko ding a, zam tih hriat tak hian a ding zum zut a. Thil thleng a awm em? Ka tih chuan lu thing a, min en ngam lo chuan a kun chal a, ka inher chiah tih ah. Ka pu, a rawn ti deuh hap mai. A lam ka hawi a, ka pi awm lo, a rawn tih chuan, Khawnge kal? ka ti pangngai mai a. A kalna tur tumah min hrilh lo, a ti hniam raih a. Ngaihthat lohna em em pawh ka nei chuang lo. Pindanah chuan ka chho a, ka nupui a awm lo bawk nen tlem chuan a ruak deuh huaiin ka hria. Zanriah kil dawnah pawh a hmel hmuh tur a la awm lo hrim hrim a, zep loh chuan ka ngaih a tha tawh chiah lo. Ni dangah hetiang hian a awm ngai lo a, a chhuah pawn khaw en laiin a lo haw leh mai thin. Ka khawl lah chuan switch off a inti tlat bawk si. Biak tlang dan tur awm hek lo, nghah tawp a ni mai. A lo haw hunah erawh biak ka duh ngei ang. Natalia-i leh Hazel-in rawn inzui lut a. Min hmuh rual chuan Hazel-i chuan a nu leh pa inneih anniversary lawmna kal ve turin min sawm a. Natalia-in min lo phurpui nghal hlut a. Mahse hawihhawm tak hian ka hnar thung. Maid zawng zawng ka ko a, driver ka ko bawk a. Driver chuan ka nupui a hruai chhuah loh thu leh amah a chhuah thu sawi a, chhiahhlawh ho lah in a kal nan hre bik bawk si lo. Dik tak chuan ka ngaihtuah ru tawh tak zet a ni. Loh theih lovin an in lamah ka inkhalh chhuak ta nge nge a, mahse an in ka va thleng chu an inah pawh kal reng reng lo chu niin In lamah ka let leh vat a, cctv ka check thuai a, chuta ka thil hmuh chuan min van ṭhawng teh reng em. Cctv ah chuan in chhuahsan hlen tur ang mai hian a lang a, kawngkapui bula kan chhungkaw thlalak intar chu en vawng vawng a, phun sap hian ka hmel zawnah a kut a nghat a. Chumi hnu chuan a hmai a tuai leh zauh a, pawn a chhuak a, cctv in a cover phak chin engkim ka en dik vek a, a kalna lam hre mah ila a kalna tur awm ka hre thei si lo. Jimmy ka call a, ka nupui zawng turin ka hrilh nghal thuai a, pindan ka lut chu reh tlawk tlawk ni mai hian ka hria. Dawhkan chungah lehkha ip ka hmuh rual chuan ka va la vat a. Ka keu ruala ka thil hmuh chuan min ṭhawng leh pek khawp mai. Lehkha chuan heti hian a lo inziak a, Ka chhuahsan che hi ka ring ngai lo a, mahse tunah chuan a hun ta te pawh nia nge. Kum thum chhung i bulah min khawsak tir avangin ka lawm a, kei leh ka chhungte vanga harsatna in tawh hnuah pawh i bulah min la chen tir avangin ka lawm bawk. Tunah chuan ka awm tawh dawn lo a, In enkawl tha la, hlim taka nun hmang turin duhsakna sang ber ka hlan a che. Thumal tin chu ka chhiar nawn a, ka hrethiam lo a ni. Engvanga min chhuahsan nge nih ka hre lo a, min chhuahsan duh tur khawpin enge ka tih ka hre bawk si lo. A mak a ni. Mut ka tum ngial a, zankhua in ka mu thei lo a, khawnge ka lang tih mawlh chuan ka rilru lu a ni. A phone tal keng se zawng a awmna hriat a harsa lo ang. Mahse phone chang a ni lo, a thil pek dawn eng pawh a thuamhnaw leh tlereuh thleng chuan engkim a hnutchhiah vek a. A hman tura ka pek kat thleng chuan a kalsan a, a chet dan chuan min ti hrilh hai tak zet a ni. Nitin ka zawng a, mahse hmuh leh ni reng a awm si lo. News ah ka chanchin a thang a, ka nupuiin min chhuahsan chhan chu mite hriat chak ber leh sawi ber a ni a, chutih laiin Hazel-i lo lang ve chhen bawk nen. Ngaihzawng nei ang ten ka thang thul. A thenin ngaihzawng ka neih avanga ka nupuiin min chhuahsan angah an ngai bawk a. Ka pa pawn chingfel turin min ti ngun ta mawlh mawlh hle bawk. Hazel hian min ngaina tih ka hei lo a, mahse keimah hi chuan a tla na lem lo. Hmeichhe changkang tak a ni a, a hawihhawm viau bawk. Chutih rualin ka tan erawh hmeichhe pangngai ve mai a ni. Ka nupuiin min chhuahsan hnu tang phei kha chuan ka rilruah hmeichhe dang an lut lo lehzual a. Ka nupui kha hmangaih miah lo mai la, a rilru tihnat ka duh ngai lo a. A awm loh chinah hian ka kianga awm ve hrim hrim na khan min lo ti hahdam thin tih ka hre chiang lehzual. Jimmy hnen atangin phone ka dawng a, thil hmuh chhuah neih thu sawi a, video a rawn thawn zui nghal zat a. Video ah chuan mi pakhat hian kan chuanna kar a sut thu leh hlawh nei a engkim a tih thu sawi a, a ruaitu hming a sawi chiah chu ka thin a su nghal dup mai. Ka thu hriat chuan min ṭhawng a, ka awih lo lek lek hial zawk a ni. Inah ka inkhalh haw vat a, Natalie i hmel ka hmuh rual chuan a darah ka chelh a, ka hmerna thawkhat bawk nen. A meng bial kawk nghe nghe a, ka thinrim zia hria se zawng mak a ti hauh lo ang. Ka chet dan chuan ka nu chang ni lo, ka pa pawh ṭhawng hle a. Thinrim luatah ka sawi tur ka sawi lawk thei lo nghe nghe. Engvanga ti nge ni Natalia? Engvanga Amy that tura mi ruai ngei ni? Ka ti chhuak ta nge nge a. Engkim ka hre chhuak tih hre chiah chu hlauhthawnna mitmeng ka hmu nghal. Ka, ka ni lo, keimah ka ni lo, ka, ka nu lawm, a ti bah nawk nawk a. Ka nu lam ka hawi a, a lo meng phar awn awn mai. Nang leh zel pawh i lo inrawlh a maw ka nu? Ka ti chang bawlh a. Phat a tum viau a, mahse a mitmeng chuan engkim a ti chiang a ni. Kar kha keimah khal a ni. Awm lo nila chuan ka nupui khan a nunna chan hial mai thei a ni. Ka tih rual rual chuan ka nu chuan, Enga? Engtin nge nih theih? New York i zin lo em ni? A lo ti thuai a. Za lo zet hian ka khi sak a. Ka hrethiam e, ruahmanna fel takin lo nei tih ka hrethiam chiah e, ka ti khauh hmuk a. Ka chhungte mah ni se ka thinrimna hrik thlak ka chak tak zet. In va han tenawm nufa em em vele, ka pa chuan a ti chang rut a. A chhungten harsatna min thlen tih ka hai bik reng reng lo. Mahse Amy kha chu mi tha tak a ni. Engmah tihsual a nei lo. Engati nge a laka in nun rawn em em? Ka tih chuan an kun deuh lap a. Ka lungawi lo bawk nen sawi ber tur ka hre lo a ni. Accident kan tawh tum khan lo thi ta ang ni la, an chet duh dan en hian inchhir nan neih pawh ka ring lo. Ka kalsawn tawh zet nain ka inher leh a. An pahnih chuan ka melh run a. Amy chhuahchhan hi hriat in nei em? Ti nghet hmuk pah chuan an lamah ka phei a. An inmelh tawn zak zak a. An awm dan chuan min ti ringhlel zual sauh bawk. A rawn let tawh lo ang. Hmaizang thal ha hian Natalie chuan min en a. Zamna chhe te mah nei tawh lo ang mai hian a awm. Vawi leh khatah a awm dan danglam thut chuan min ti hamhaih viau bawk. Kha nu khan he inchhunga awm ve reng hi phu lo a rawn ti leh a, thinrim sa nen ka insum thei ta bik lo. Thisenin kan inzawm lo a ni mahna, mahse ani kha ka nupui Amy Davis a ni. Chu chu tuman an nawt reh lo ang ka ti khur khur a, zam lo zet hian min en a. I engmah ni lo a, kan tan engmah ni hek lo. Chuvangin a kalbo kha tha zawk. Kalbo vang vang rawh se, lo let tawh miah lo se ka duh. Chu aia thil duh dang ka nei lo. A ti pang pang a. Hetiang tak hian a ni maw i lo nun rawn a? Ka ti chhuak hawk a. Chutah ka pa bawk chuan, Duh tawk rawh u, a lo ti thawt a. Natalie-i kalsawn tum chu a ko ding chat bawk. Zawng hmu la, lo hruai haw ang che, ti pah chuan min en a. Natalie-i lam chu hawi lehin, I nauin i puihna mamawh chuan pui ang che. I pui lo a nih chuan keimah hma ka la ang, i hrethiam em? A ti chang bawlh a. Natalie-i chuan, Engmah hriat ka nei lo, khawiah nge kal ka ngaihven hek lo? A ti khar khar a. A tawngkam chuan ka thin a vit leh ta zawk mai. A tha e, ka kawng dal zawnga i lo inrawlh a nih vaih chuan engmah ka ti hreh dawn lo tih ka hrilh lawk ang che, ka ti khauh hmuk a. Inchungah chuan ka chho a, pindan ka lut chiah chu ka mitthla Amy hmel a rawn lang a, khawngaihna in ka khat a, ka zawn hmuh ngei ngei a ngai tih ka chiang viau bawk. Maithau zawng zawng ka ko leh a, Amy kalna awm an hriat leh hriat loh ka zawt a, tuman an hre lo a, an in lam pan chuan ka inkhalh chhuak nghal a, min chhuahsan a nih pawn a chhungte inah tal let se chu hetiang hian ka buai miah lo ang. A chhungte pawn a chanchin engmah an hre bik lo a, mahse zawn emaw ngaihven emaw pawh an tum chuang lovin ka hria. Inah let lovin company ah ka tlang a, Amy ka zawn hmuh hma chuan ina let ka tum tawh lo. Ka nu leh ka u hmel ka hmuh nih chuan insum zo lovin thil pawi ka ti duh mai ang tih ka hlau a ni. Nitin chhum lo chat lovin ka zawng a, hmun hrang hrangah zawng turin mi ka ruai a. Mutmu pawh ka tuah tha ngai lo. Kan bei ngawrin kan zawng urh chhun em em a. Mahse a thawm riva emaw hriat tur a vang khawp mai. A awm lo atang khan ka nun dan a mumal thei tawh meuh lo a. Dik tak chuan ka ngai a ni, ka ngai tak zet. Hetiang tak hian ka ngai ang tih ka suangtuah pha ngai lo. Mahse tunah chuan ka rilru zawng zawng a luah vek ni mai hian ka hria. A hlut zia ka hrechiang telh telh a. A tel lo chuan thuamhnaw tak ngial pawh ka inbel mumal tawh lo. A ngai ka ha ngawt ngawt a. Ka bulah la awm se zawng nitin ka hak tur min thlan sak leh thlap thlap awm si. Mahse tunah chuan khawnge awm ka hre lo a, enge tih lah ka hre hek lo. Mi kut a tuar anga thi chhawngin khawlaiah lo let reng ang tih te ka hlauthawng hnuhnawh a. Ka kianga awm lai khan ngaihhlutna chang ka hre ngai lo a, a awm ang ang khan ka en liam mai a. Vawi khat mah a mamawh leh duhzawng ka lo zawt ngai miah lo te kha ka inchhir hnuhnawh a ni. Tlemte talin a lakah khan lo inhawng ni la chuan tun ang hian kan awm miah lo ang. Ni e, ka thiam lo a ni. Min chhuahsan chhanah hian thiam lohna ka nei a ni. Ka zawn hmuh hunah chuan ka bula let turin ka sawm ang a. A hma ka awm dan ang khan ka awm tawh miah lo bawk ang. Nitin Amy zawngin ka buai a, company buaipui a ngai bawk nen hunin min daih lo thin khawp mai. Company ah ka tal tam tih hria in Hazel-i a rawn lang fo a, inzawmna min siampui a duh tih hrethiam mah ila ka tan chuan Amy bak midang an awm thei lo. A chhan ka hre bik lo, zawn hmuh thuai thuai ka chak tawh a ni. Hriat loh karin thla liam a, beisei aiin zawn hmuh har a, a thi ang tih mawlh ka hlau tawh a ni. A thi nih vaih chuan engtin mah ka inthiam thei tawh ngai lo ang. Ka pa pawn chuti taka kan hmu har chu mak a ti a, mahse min demna erawh a nei lem lo. Nikhat chu company a ka awm laiin Jimmy hnen atangin phone call ka dawng a. Ram danga Amy hmel ang tak an hmuh thu ka hriat rual chuan ka ding nghal hluai a, ka thin a su dup dup mai. Reilo te hnuah thlalak ka dawng a, a lang chiang lutuk lo nain Amy ngei a ni tih ka hria. Private jet buatsaih turin Jamie ka hrilh nghal a, ram dang mite nen meeting kan neih dawn avangin ka pa in kal rih lo turin min ti a, mahse ka thei lo. Amy ka hmuh phawt a ngai a ni. A rang thei ang berin kan thlawk chhuak a, Jamie leh midangin min zui a, hlawhtling ngei ila ka ti tak zet. Darkar engmaw chen vansangah kan thlawk a, kan tum ram kan thlen meuh chuan ni tla tawh a, hotel ah kan innghat a, Jimmy chuan rei lovah a mi chhawrte zinga Amy thla la fuhtu chu rawn hruai a. A hmuhna hmun leh engkim a hmuh dan zawng zawng a sawi a, ka ring vek bawk. A tuk atang chuan zawn hna kan tan nghal a, Amy ang tak an hmuhna kawtthlerah chuan kan awm ta vang mai. Kan awmna hmun chu thlai zawrhna hmun a ni a, mipui an tamin an ri nuai nuai a, Amy hmel hmuh tur a vang khawp mai. A thlalak kengin mi kan zawt kual a, ka hmu tawhin ka hria ti hlawm mah se tuman an hre chiang tak tak lo. Ni hnih chu lo thlawnin kan hmang ral ta phawt a, mahse chuti ngawtin ka beidawng dawn teuh lo. A ni thumna chuan Jimmy mi chhawrte zinga pakhat Amy hmutu nia insawi khan nu pakhat thil lei tura ding awmna lam chu kawk a. Ka hriat sual loh chuan Sonu saw rawn kalpui kha ni tlatin ka hria, a rawn ti a. Engkhaw sawi set set lovin ka va pan thuai a. A bul kan va thlen chuan pangngai tak hian, Min lo hrethiam lawk lah ka pi, he hmeichhia hi hre ngai em? I hmuh hnu ni em? Ti pah chuan thlalak chu ka hmu a. Thlalak chu en deuh vang vang a, min rawn melh leh zawk a. Ka nupui a nia, a awmna i hria nih hlauh chuan lawmman tha tawk tak ka pe dawn che nia, ka ti am a che. Ka ti leh a. Chutah thlalak min pe kir pah chuan, Ka hre ngai lo, tih leh inher a rual a. A kalchhawn tur chu darah ka chelh thuai a. Khawngaihin ka pi, ka zawn hmuh ngei a ngai a ni. Ngen ngawl takin ka ti a. Eng ang pawn sum ngaih in hausa mai la, tunah tak hi chuan engmah lo mai ka ni. Chutah a thaw hap a. Marcus a i ni em? A ti chiah chu ka thin a su dup dup mai. Emi awmna a hria tih hrilh hran pa ka ngai tawh lo. Aw, ni e, a awmnaah min hruai thei ang em? Ka tih chuan min en deuh vang vang a. Chutah Jimmy chuan. Boss, ka lo buaipui dawn em niang? A lo tih chuan ka khap vat a. Ni lo, tun tum chu tharum thawhna chi ni lo, ka ti hniam chhalh a. Inzavain hotel ah let rawh u, tiin thu ka pe zui nghal bawk. I hming min hrilh thei angem? Ka tih chuan ka hma mi chuan Carter tiin min ko thei ang, a ti ve mai a. A kalna lamah chuan ka zui tawp a. Bungraw phurh thinna tih hriat tak. Motor awmna zawnah chuan kan ding a, chutah ka lam rawn hawi pah hian a hnungah khan chuang rawh ti pah chuan a lut zui nghal a, kei pawh a sawi ang chuan ka awm ve mai bawk. Khawpui hlat zawngin kan tlan zel a, ka chuanna hmun chu hnawk deuh nuai bawk. Bawmrang nen kan ni nuai a, engmah thil inzar a awm bawk si lo, ka langsar khawp mai. Darkar khat dawn kan tlan tawh ang tihah motor chu ding a, a chhungah lo lut rawh a rawn ti a. Chutia a chhunga han chuan takah chuan a dan pawh dang ta zar mai. Mi dawh thei takin i thu sawi thin a, chutiang chu i nih ngei pawh ka ring a rawn ti a. I bulah ka chanchin a sawi thin a maw? Ka ti deuh hu a, mak ka tihzia hriat thiam loh hram ka beisei. A sawi fo alawm, mahse in inthen chhan erawh a sawi ngai lo. A tih leh chuan ka mitthla ah Amy hmel a rawn lang a, engtia rei nge tawng lova ka lo awm ka hre lo. Chutah Pi Carter-i chuan, I ril ṭam em? a rawn ti a, ka harh zawk nghe nghe. Ka chhan hmain amah bawk chuan, Kan thleng ṭep. In kan thleng ang a, Amy chang siam kan ei dawn nia. Vawiin chu i van neih ni te pawh niang, kan pa dam lo hlauh a, a ai ka rawn aw zarah kan intawn phah a, intawng lo ni la chuan i la zawng ve fe in ka ring, a tih zawm leh malh malh a. Ni e, kan intawng hi ka lo awm khawp mai, ka ti hniam dap a. Eng pawh ni se Amy hmel mawlh ka hmu chak tawh a ni. In pakhat kawtah chuan kan ding a, inchhirah chuan thlai a lo rah tuar a, inchhungah kan inzui lut a, choka lam ka hawi rual a, ka mi hmu vang chuan ka thinphu rang nghal dup dup mai. Amy. Ka ti thum chhal a, choka hmeichhe lo che melh melh chuan ka lam a rawn hawi a, min hmu chiah chu ding khawng awt mai. Rei lovah a kalsawn thuai a. Amy, tiin ka ko leh a, mahse hria ang pawn a awm tawh lo. Pindan chhungah chuan a inkalh hnan hmak a, hawng turin ka ti a. A hnena thil sawi tur ka neih thu ka sawi lai te chuan a ngawi reng a, ka biak pawn chhanna ka dawng lo a. Engmaw chen chutianga kan awm hnuah chuan kawngkhar chu rawn hawng a, mi pawh en chuang lo hian min hrethiam dawn nia, ka hamhaih deuh alawm mawle, tiin choka lamah chuan a phei a. I in ei puar tawh em? A rawn ti leh a, min mikhual chei ni berin ka hria. Chutah Pi Carter-i chuan, A ril ṭam ang, engmah kan la ei lo a, a lo ti zat a. Ka ril ṭam lo ka ti ve tak na a, Amy chuan a bengkhawn lem lo. Kan insiam thuai thuai a ngai e, tiin a che malh malh a. Ei siam a thiam tih reng ka hre miah lo bawk. A thil siam ka ei chiah phei chu ka mak tihna zual. Ka rilruah zawhna a rawn lut nghal a, a kalchhawn tur chu banah ka chelh vat a. Hei kan ina i ei tur min pek ang chiah chiah kha a ni. Khang ka ei thin zawng zawng kha nangmah siam em ni? Ka ti chhuak ta phawng a. Dik tak chuan kan awmpuite siam ni turah ka ngai hmiah a ni. Umm, ni e, ti sapin a kal sawn a. A awmna lamah chuan ka zui thuai a. Engati ngei lo kal, company thilah em ni? A thil tih lai tawp miah lo hian a ti a. A kuta ka chelh rual chuan a tawp chiang hle bawk. Engati nge engmah sawi lovin min chhuahsan? Ka zawng nasa che sin, ka tih chuan. Engati nge min zawn duh, zawn ka ngai hleinem? A ti fiah raih a. Hetiang hian awm suh, Amy. I lakah ka tha lo tih ka hria. Mahse, min chhuahsan duh tur khawpin eng nge tihsual ka neih? Min hrilh teh, insiam that a ngai nih chuan ka insiam tha mai ang, tiin a kut pahnih ka hum a. Zawi muang chuan a tal pit a. Chhuak turin min ti a, i duh ang takin ka chhuak a, engatinge min lo zawn leh si? A tih chuan ka bang bo khawp mai. Chung thu chu ka sawi lo. Ka tih rual chuan, I sawi lo, mahse i hnen atangin lehkha ka dawng miau si. Ka tan kha chuan chhuahchhan mai che kha ka tih theih tawk a ni, a rawn ti leh a. Min hrilh chiang teh Amy, engmah hi ka hrethiam lo, tiin ka din hnaih a. Midangin min pe se chu ka ring miah lo vang. Mahse min petu kha Jamie-a a ni a, rin loh thei a ni lo. A rawn tih chuan, I lehkha tur chu Jimmy-a ka pe ngei e. Mahse chu erawh i property tur ka ziah fel na a ni. Ka lo ti thuai a. Lu thing chung hian a tawlh hnung hrat hrat a. Engmah buaina tur a awm lo, Marcus. Tunah chuan mi hrang kan ni tawh lawm. A ti hniam raih a. A lam hnaih ka tum chu. Mi hrang kan ni tawh, Marcus. A rawn ti leh a. Ka ding deuh dat nghe nghe a, mahse rei erawh a ni lo. A dar tawn tawnah chuan ka chelh a, a mitmeng fiah takah chuan natna tam tak ka hmu a, ka chelhna ta tal chhuakin, Engati nge i lo kal? a ti leh sap a. Vawi haw tur che in ka lo kal, ka tih chuan inzawmna kan nei tawh hleinem, a ti fiah leh raih a. I kawppui thar nen chuan in hlim dun ngei ka beisei, ti leh pah chuan a kal sawn a. A thil sawi chuan ngaihtuahna dang min neih tir nghal bawk. Jimmy ka call vat a, engkim ka hriat duh ang zawng zawng ka zawt a. Ka nu leh ka u ruahmanna avangin Emi'n min chhuahsan tih ka hre chhuak chiah phei chu ka thinrimna a zual a. Ka hriat lovin thil zawng zawng an lo ruahman vek chu niin Emi hnenah Hazel Jones nen kan inneih tur thun lo sawi bawk a. An chet dan chu rapthlak ka van ti teh reng em. Engtiang takin nge Emi in lo huat ka hre lo a, mahse hetiang em em hi chu a nasa mah mah a ni. Natalia in Emi lehkha tur a lo thlak thleng a. Emi tan chuan duhthlan tur dang a awm lo. A sawi dik a ni. Engkim kha keimah atanga chhuak emaw ti ngei ang. A rilru pawh na viau vang. Tunah chuan ngaihdam dil bak tih theih ka nei lo. A lakah ka lo tha lo thin hle tih ka hre chhuak zut zut a. Mahse chuti chung chuan ani chuan midang bulah ka chanchin a chhe zawngin a sawi ngai lo va. Ka thatna lai chiah sawi duh a. Ka hriat tawh zawngah hmeichhe danglam ber a ni. Pawh ka tum miau lo avangin zanriah ei turin Pi Carter-i te nupa chuan min sawm a. Eng pawh ni se la, tunah chuan Amy ka hmu tawh bawk nen ka hahdam huai mai. Ka pa nen kan inbi a, naktuk khi ram dang mite nen meeting kan neih hun tur a ni a, mahse ka theih loh tur thu ka hrilh a, Amy ka hmuh tawh thu erawh ka la hrilh duh rih lo thung. Zanriah ei khamah Amy ka hruai hrang a. Pawnah chuan ka chhuahpui a, ka tih ang ang chuan a awm tawp a, chu chu ka laka awm thin dan a ni. Thutthlengah chuan kan thu a, pawn kan chhuah tang khan engmah la sawi lo a, ka thil sawipui tur chu pawm hram se ka ti tak zet. Ka bulah lo let rawh, ka ti hniam chhalh a, a van va dak vang vang a, engmah la sawi chuang lo. I awm loh hnu khan ka tan i lo hlut zia ka hre chiah sin. I hmel hmuh tur a awm ta lo te khan min ti khawhar a, he thu hi ka sawi ka ring ngai lo. Mahse, ka ngai tak zet che ni, Amy. Ka ti leh dap a. Ka lamah chuan a rawn hawi a, mak a ti deuh hian ka hria. Khang, kum kal ta chhung khan i lakah ka tha ngai lo tih ka hria. Mahse, i tel lo chuan keimah hi ka kim lo a ni. Khawngaihin lo let rawh. Tiin a kutah chuan ka chelh a. Tawi te a nui chung hian, Ka lakah that lohna engmah i nei hleinem, Marcus. A ti dam diai a. A tawngkam avang chuan ka hlim phah hauh lo. Ka bula let lo turin rilru a siam fel vek tawh ang tih ka hlau zawk a ni. Amy, ti hniam supin a kut ka la kang a, ka fawp vang vang a. Ka chet dan chuan a thawng tih ka hai lo. A chhan chu chutiang chuan ka awm ngai lo tlat a tin ni. I nupui tur ka ni lo, Marcus. Kum thum chhung hrehawm ti miah lova min siam avangin i lakah ka lawm em em zawk a ni, a ti tluang tlam dap a. Mahse ka ngaihdan erawh a ni ve lo. I ngaihtuah tha leh thei ang em? Hun i mamawh nih chuan ka nghak ang che. Ka bulei lo let leh nih ngat chuan engkim a danglam ang, ka tiam a che. Rilru leh tih tak zet hian ka ti a, a hmui a pet ngar ngar a. Ka ngam tawh lo Marcus, tunah chuan hei Pi Carter-i te nupa nen kan khawsa tawh a, hausa lo mahse an kiangah chuan khawharin ka awm ngai lo, ka awmna hmun tur dik tak niin ka hria. A ti hniam raih raih a, a tawngkam chuan hun kal tawh min hriat chhuah tir zut zut a ni ber. Phat rual lovin khang kum liam ta chhung zawng khan ka pawh lo em em a, a lo khawhar thin tur zia ka ngaihtuah ngai lo hrim hrim a. Pasal ka nihna te kha engmah lo mai a ni. Ni e, a tan chuan ka kianga cheng tura lo let leh chu thil zuam awm a ni tawh hauh lo ang. Mahse engtin nge a tel lovin kei ka awm ve tak ang? Khang thla kal ta chhunga ka buaizia kha ka ngaihtuah let a, a tel lo chuan pangngai taka nun ka hman theih ka ring lo a ni. Ka tih theih awm chhun chu engtianga harsa leh khirh pawh ni sela beidawng loa rilru dam hun nga ni mai. Kan rama haw lovin ka cham zui ta reng a, Jimmy leh a hote erawh haw turin ka hrilh a, ka pa pui a ngaihna apianga pui turin ka chah thlap bawk. A ni telin Amy ka ngainatna a zual a, haw turin min ti thin mahsela a hlata awm ka tum tawh lo hrim hrim. Hun kal tawha ka awm dan kha ka siam tha thei lo tih ka hria. Mahse tunah chuan amah vangin ka danglam tawh tih hria se ka duh ni. A hmelin ka suangtuahna a luah awl lo a, ka nupui a nih laia ka lo chik ngai miah lo kha mak zawk a ni. A hmelthatna chuan min hneh a, min fan a. Ka nupui a nih leh ngei theih nan theihtawp chhuah ka tum ruh ran bawk. Zanah hotel-ah hun ka hmang a, chhunah erawh a awmna thingtlang khuaah hun ka hmang nileng thin thung a, ka hmuh ngun pauh leh a thatna ka hriat belh zel ni ber hian ka hria. Ka chhungte lamin haw turin min rawn chah fo a, mahse ka tan chuan Amy aia pawimawh thil dang an awm lo. Hun leh ni a vei a, ni tam ka cham ta. Nikhat chu urhsun takin ka titi pui leh a, ka bula let turin ka sawm a, a mi chhanna chu ngai te bawk a ni. Mahse beidawn ka la tum chuang lo. Hetiang em em hian hmeichhia ka vei ka ring ngai lo a, mahse Amy ka tawn atang hian ka van danglam nasa teh reng em. Khua a thim a, ni danga hotel lam pan tawh thin kha Pi Carter-i te in kawtah ka la thu ngawi reng a. Thla eng riai nghe nghe a, chutia mahnia hun ka hman lai chuan Amy rawn chhuak a, ka bulah chuan a rawn thu a, a lam ka hawi zawk a, van lam a thlir vang vang a, a mitmeng mawi tak chuan a hmelthatna a belh chhah chiang hle bawk. Min hua em? Ka ti tham chal a, mi pawh en chuang lo hian, Haw lo ve, huatna chhan tur che ka nei hleinem. A ti nem diai a. I hmuh phak a ka awm reng hi i awm a nawm loh phah em? I duh loh zawngin ka khawsa nih chuan ka inthiar fihlim thei a nia. Ka ti dam leh ruih a, a kut ka hum vang vang a. I danglam tawh tak zet Marcus a tih chuan a lam ka hawi a, min lo en reng chu niin. Ka bulah lo let leh la ka duh ni. Kan pahnihin, kan pahnih chiahin in khatah kan cheng dun ang a, ka chhungte atangin eng harsatna mai tawng leh tawh lo bawk ang. Ka tih chuan min la en reng a. Chhan tha tawk taka awm a ngai alawm, Marcus. Ka tan i bula lo let leh hi thil awlsam a ni lo asin. Tiin a hawi sawn a. Ka thaw deuh hawk a. Ka thut hnaih rual chuan min en chiang viau bawk. Ka bulai lo let leh thei nan hian enge ka tih ang ka hre tawh lo. Mahse ka hriat chhun chu ka hmangaih che Amy, ka hmangaih che ni. Ka ti ta tawp a. Ka bulah lo let duh tawh ngang lo a nih pawhin ka hmangaih tih tal chu hriat a ngai a ni. Marcus a ti zawi sap a. A ngawih deuh vang vang hnuah ka kut chu la kangin a fawp zauh a. Min hmangaih tak tak a nih chuan ka lo let ang. A ti chiah chu awm dan tur ka hre mai lo. Ka tan hian mipa hlu tak i ni sin. Ka pate te tih duh dahna laka ta min hruai chhuakin i bulah min chen tir a. I chhungten min en hran lai pawhin nang chuan ka thla vang i hauh thin a. Ka mi hriat tawh zawngah mi dawh thei leh mi hriatthiamna ngah ber i ni, Marcus. A ti zawi dap dap a. Sawi tur reng ka hre tawh lo. Ka lamah pawtin ka kuah vawng vawng a, ka in la hrang dat a, a hmuiah chuan ka fawp a, ka in la hrang leh thei mai turah ka ngai a, mahse ka thei hauh lo. Ka tum aiin ka lo che duham deuh a ni mahna, ka awmah namin amah zawk chu in la hrang a, a hmui fawh nuam tak chuan mu leh mal hre lovin min siam a ni ber. Ka bulei lo let tur thu kha sawi leh teh, ka hre leh duh ni, ka ti hniam ruih a. Ka lo let ang, a chhan chu he khawvela ka mipa rinawm chhun i ni a, i bula hun hman kum khua ka duh ni, a tih chuan ka fawp leh lo thei lo. Chu mizana kan hun hman dun dan chuan rah duhawm tak a chhuah a, ka hmangaih tluk zetin min lo hmangaih ve tih ka hre leh zel a. Ka hmeichhe tawn tawh zawngah ka phu loh ber a ni hial ta ve ang. Ni a ral a, kan inhruai haw ta nge nge a. Ka sawi lawk tawh ang ngeiin amah nen chauha kan awmna tur in ka sa a. Ka chhungte leh a chhungte laka ta himse ka duh a, tu tih duh dah mah ka phal tawh hek lo. Ka tan chuan ro thil tam tak aiin a hlu a. Ka bulah awm tih ka hriat hian ka nun a hahdam a, mamawh dang neiah pawh ka inngai ngai lo a. Kan inthlakhlelhna chuan kan inkarah hmangaihna a tipung a, tunah chuan thihna chauh lo chuan min then hrang leh tawh ngai lo vang. Awle ka tih zawng kha tun tum atana kan ngaihthlak thei a lo ni leh ta. A tawp thlenga min ngaihthlak sak tute inchungah ka lawm hle mai. A lehpekah thawnthu thar ngaihnawm tak nen kan inhmu leh vek dawn nia. Inzavain mangtha muttui hun hman nuam vek u le.